Chibai vek ule, vawiin hi June ni 27 zirtawp ni 2025 a ni a, tun tuma kan video tur chu tun hnaia video kan tihchhuah ber a ni ang chu. Chumi kal zela chu a chhunzawmna ni pah fawmin tun tumah hian thu thar tam tak a rawn lang chhuak dawn a, Pi Thelmai nena kan call record kan ngaithla ho dawn a ni aw. Thil tam tak kan sawi a, tichuan CWC te chungchang te leh heti laiah hriat tur a tam khawp mai a, a tul a nih chuan a tawp lamah ka rawn chhunzawm ve leh mai turah ngai ta ila. Thu hma tam thin a, amaherawh chu a pawimawh em avang ka rawn nei lo thei lo thin a ni. Umm eng pawh ni se, Pi Thelmai kan social activist huaisen tak mai ina thil a hmachhawn mek dan te, thil thlen dan te aw chu chu chipchiar zawkin a rawn sawi dawn a ni. Tichuan police pawh hian hma kan la thei tawh lo. Keini tan hma lak ngaihna a awm lo an ti bawk a ni. Chung zawng zawng te chu a rawn sawi fiah vek dawn a ni. Aw, ngaithla ila kan hriat a tawp thlengin milo ngaihthlak sak ula, like leh subscribe te khawngahin milo tih sak ve dawn a nia. Aw, ngaithla ang. Aw, Pi Thelma. Aw, kha nimin nizan lamah te thu thar a awm tih te kha ka lo hria maw? Aw. Police lam pawh khan tih theih an nei vak tawh lo ni te khanin eng nge ni ka lo hriat dan a nia, eng nge chung teng lai te leh thu thar awm ang ang kha mipui te hriat turin min lo chhawp chhuah sak dawn em ni ka ti em aw. Aw aw, nia i khang kha chu thu thar han tih teh chiam kha i thu thar chu ni tho vang a nia, hei police lampang hotu ah te pawh tikhan I kan kal ta maw? Chuan i anni khanin hotute pawh kan han biak rawn a, an han tih kual vel khan, an han biak kual vel khan Police chuan pakhat mah tih theih kan nei tawh lo va, i CWC in a hmaa an thu lo hriat tawh report an lo dawn tawh kha an ring tlat si a, an tia tuna kan reopen hnu pawn maw? I chu chu an rilru kha an sawhsawn lo va, Evidence thar lam kan neih ang chi ho te pawh i khang zawng zawng pawh kha pakhat mah kha i CWC lampang khan an pawm tawh si lo va, Civil Hospital doctor lo chu i report lo chu kan pawm lo va, khatah khan intake intake hymen tih kha maw i an pawm a engmah a ni lo i kha naute tih kha i an pawm tlat a tunah hian CWC hian an rilru hi an sawhsawn lo hrim hrim a, sawhsawn a hnekin keimah leh a ni lakah te FIR i an lo theh lut te pawh niang i an rawn min rawn phone dan khan police in maw i tah chuan mahse I vawiin thlengin i min la man chuang lo va, i ti mai ang. I kei chu thu dik chhuahna a nih chuan khangah kha chuan min man nghe nghe se ka duh tawh zawk a nih chu i beidawn hi ka tum lo va ti mai ang. Thu dikah kan ding a, engati nge thu dik hi an ngaithla ngam lo vem ni? Evidence kan neih thar lam te pawh police in report an pek luh theih miah lo va, an dinna ngaia report hlui I Civil Hospital report an pawm reng mai hi kei chu na ka ti khawp mai a. I kan hotute pawh thu dik duh lovah kei chuan ka ngai hmak tawh a ni tunah hian maw. I dawt zawk tan chhan leh keimahni min tlan khaltu Minister leh khatiang thil ti thei te a tla tlum em em maiin a min dai khalhna zawng zawng pawh kan hria. I SP ah te pawh min dai khalh a, khatiang khan i an che nasa em em mai a. I sorkar a inti ta tlum tak mai hi maw? Chu chu naute ni cousin, a first cousin mipa te hmeichhia te an ni a, in bula mi te maw? Kha mi te khan min dai khalh nasa a, naute nu pawh an fuih pawrh a, tunah pawh hian a la chapo al al khawp mai a, ni te chu i a zai khum vel anga, lam khum vel anga maw? Oi parat nasa lutuk a, chu chu A chet dan ten awmzia hi CWC hian pakhat mah an rawn hre lo va, i ti mai ang maw? Tichuan report dik lo an niin an lo dawn kha. Engati nge kha report dik lo kha an pawm tlat a? Evidence thar lam kan neih te police hnenah pawh sawna hun kan nei lo va, MHEP takngial pawn sawna hun an nei lo va, Ti mai ang maw? Keimahni kha koh kan ni lo va, engati nge thu dik a ding zawk te hi koh kan nih theih loh tih hi i kei chuan huaisen deuha sawi zel ka duh, i hrethiam em? Chuanin maw, lawkin report dik lo vawiin thlengin an pawm ta CWC pawn. Tichuan, chu report dik lo ziaktu doctor chu in la hria em? Hre teh reng e, hre lutuk Civil Hospital doctor chauh kan ring an tia. Tichuan Civil Hospital doctor kha i min dai khalh tute khan maw i an lo hmin vek tihna a ni mai a, khatiang khatianga in te khai men tih tlat kha. Seven day doctor specialist tha lutuk ina i hymenal opening a tih a, a thlalak zawng zawngah pawh chiang lutuk mai kha i hrethiam em? Khatiang evidence zawng zawng kan neih kha engati nge keini min ko duh tlat lova, Khang khang a tinge an pawm duh tlat lo, thu dik lo pawm zawk a, a dik zawk pawm duh lo tlat tu te hi kei chuanin engti kawng mahin i ka fak thei ngai dawn lo a, an duh chuan case chu min siam rawh se. Ka cho reng thu dik hi kan mipui te hian an rawn hlai chhuak dawn tho tho kei hi min tan tir mah se tih kha a ni mai. Aw, Hymenal opening tih lehkha ziaktu Seven Day Doctor i tih tiraw? Aw, Chumi sawi lehkha pawp chu la pawp awm tawh em? mai ang. Enga? Chumi lehkha te chu la awm em? Aw, awm vek e, i Aw. tar chhuak dawn nia i duh Chu chu chuan aw. CWC ah chuanin an keng ve ve tho tihna a mi? Aw, police pawh kan pe. Aw. A ni khan a pe a maw? I chuanin mahse a tlang zo chuang lo, civil lo chu kan pawm lo an tia, civil doctor kha i tlan khalhtu chak tak kan nei bawk si a, entir nan min tlan khalh zar zar a khawiah pawh kal dawn ila min tlan khalh a ni. Chuvangin kan programme tur hi sawi a rem tawh lo tawp i hrethiam em? I thil an ti thei a, sawrkharah an in ti tla tlum a, sawrkhar hi inphen nan a hmang he mi he pa hian maw i naute ni ke zen hian maw i kha kha inphen nan a hmang a, i tichuan naute ni fanu pawhin I hetianga min tih hi ka nu hi i drugs aw damdawi chi thin ang te, i rilru buai ang te a in tih hi i khrih enge aw ngaw rawh aw, i engtinge kan tih ang case kan file let dawn tiin i chumi a pute a chu a va vo a nih chu maw, a va vo ti mai ila i chutiang chuan kan tih ve a ngai, ka nu hi kan chhan ve a ngai, Va ti ve thudikah chuan sak. kan ding dawn an va ti ve sak. Ta ni message ah te pawh i duh chuan message pawh a en thei a. Tichuanin i khatia an va ti kha chu pa chu a lo mang ang a, a fapa a rualpui i naute ni fanu rualpui tho chu maw a va biak tir a, ka pa in lo vo a law te lo ti vel a. I tichuan i hming nen lam hian min daikhalna zawng zawng hi social media kan tarlang dawn a ti ta naute ni fanu chuan maw i chu chu Tichuan, i chu pa chuan a daikhaltu a pu a putea chuan in ngam chuan tar lang ula in tang dial a ni mai te min ti a maw? Pu dika ding zawk te hi tang tur hian min vo reng reng suh se tih kha kan sawi duh bawk a. Tichuan, i min han tan tir se thu dika chhuahna nih chuan kan lawm hle dawn a. I tin mipui tam tak hi kan lamah an tang hneh em em bawk a ni tih hi kan sawi duh bawk a. I keimahni a vir vel a te, a che vel a te hi tam lo mah ila maw? I MHCP leh a ni leh keimah deuh rawn kan nia ni te unau maw? I khatih lai karah khanin i khatiang khan min daikhaltu dawt tlan kualpuitu te zawk leh naute u dawt sawi tira vah kualpuitu te zawka I thusawi engati nge an rin tlat tunah hian hei hi a lawmawm ka ti lo reng reng a kei chu. I an thlen chen chen chu thleng se an duh leh eng case pawh chuan a ni nen chuan hmiang min man englo SP ah pawh min man ula te pawh kan ti hial a nih chu a ni chuan a ti hial a nih chu. I khatiang khawp khan thu dika ding kan nih tlat avangin keini chu hlauh kan nei hran pa lo. Tin, CWC pawhin i a ni hian lo buaipui theihna dan a nei lo va, i guardianship nihna a nei lo va, a nu in a enkawl thei lo thlawt a nih loh chuan a ni in lo buaipui ve ringawtna dan a nei lo te an ti tih kha kan lo hria a. I khangte pawh kha rilru nat thlak hi ka ti khawp mai a. I a nu in a buaipui thei lo va, a nu bulah a him lo va, A nu ngaihzawng pa ngeiin a khawih chiang bal a, i khatianga a khawihna hotel lam nen pawh hria kan ni a maw? I chu chu. Thu dik takin kal se, evidence kan neih te ngaithla ve se, puitling kan nia, nuchang kan nia, MHP, NGO lian meuh pawh an zah miah lo va, an thu nih ngaithla lo tute avanga social media a au chhuah ngai hi na kan ti ngawih. Tho. He naute hi an lainat a nih chuan thuneitute hian engvangin nge kan evidence neihte min pawm sak loh tih hi ka zawt let zawk a ni tunah hian. Umm a dik khawp alawm tiraw, thil nih dan tur angin thil hi a kal lo hrim hrim a. Tin, hetianga dik lo tak a thil pawh lo ti duh doctor kan neih hi a vanduai thlak hle in ka hria a nih chu. Aw, Chu chu thil tun hi a tun fair tumah lo lutuk a aw maw? aw tun tumah hianin he doctor hming hi chu la zep rih lawk ila maw? A Aw. lehpek video kan sawi chhuak tawh dawn ni tiraw? Aw aw, chu chu thil hi a kal tha a nih lova, i thudik kan sawi hi min ngaihthlak sak duh loh avanga i socialize lo thei lo dinhmuna min dintir tute hi mipuite khan lo dem zawk rawh u tih kha ka sawi duh a ni bawk a na maw? I a chhan chu socialize te publicize te hi kan duh ber number one a ni bik lo. Kum kha leh ten an in a lo fight tawh. MHEP pawn i socialize tawh mai rawh an ti vawi tam tak a ni kha keimah min rawn pun hna in maw? Mahse i an insum tang tang ve a ni i hrethiam em? Tichuanin keimah min rawn pun atangin i police ah pawh thil a harsat tawh zia kan han hriatin kan socialize chauh a ni tunah hian maw? I khatiang kha a ni ta chuan a hmasa a i naute ni pakhat zawk an rawn kawmna te pawh delete tir a ni a, khang te kha pawi ka ti em em a. A chhan chu kei chu an ro thilah ka buai ve lo, an chhungkaw ro lampang kha eng atan mah ka ti lo, an duh leh anmahniin buai rawh se maw? I naute khan a dikna chanvo a right kha hmu rawh se. Chutah chuanin CWC lampang chuan naute ni hian he thil buaipui theihna dan hi a nei lo hrim hrim a, guardianship a ni lova an ti ta a ni. Tichuan guardianship a nih loh, enge a nih loh na, inpui nghaktu a ni a, an in leh lo enkawl tur sawn enge I a nu naute nu hi an dah lo hrim hrim a nu leh pa in. Tin, an kawm thlang a an unau pa te chhungkua pawh an dah lo hrim hrim an chhungkaw laka thu nei tur hian. Tichuan, naute ni erawh chu i khatianga let leh a nih avang khan i pasal nei let leh a nih avang khan a thu neihna a sang lutuk an inchhungah sawn. Chu chu i khatiang i tunah enge Heirship lem te pawh an lo siam ang zawng zawng te pawh kan puang chhuak duh lo mai mai alawm maw? An monu hian heirship lem te lo siamin khatiang khan i in leh lo neih tumin a buai lutuk zawk a, chung avanga tun thlenga dawt la sawi char char a fate hmatheh a khatianga dawt la sawi tir char char kha a ni tunah hian maw? I chuvang chuanin i mi zawng zawngin enge i an monu hi an va hlauhawm em em ve, an va hnawt chhuak har ve tih a ni tawh. Naute ni te lam hi an dem let tawh tunah hian maw i kha tak kha a pawi ka tihpui a kei pawhin amaherawh chu kha kha chuan chhungkaw thilah ka inrawlhna tur a awm lo a, kei chuan naute khan Justice hmu se ka duh a, hotu lampang pawhin naute an lainat a nih chuan social media a au an duh lo a nih chuan kan thusawi te ngaithla ve ang hmiang, min ko ve ang hmiang, kan evidence te thlir ve ang hmiang, khawihchhiat a nih chian zia ti khawpin naupang te kum kum sawm mi lek pawn an hai lo ang en se maw? I khatiang te kha i harassment ang case dawn dawn ang te in min puh tep tep a tunah hian khang kha i kan lung a awi bik lo. Hetiang ngaia min siamtu te hi tunge tih kha lo in ngaihtuah zawk se tih kha i ka sawi duh bawk a ni. Kan mipui te khan kan hma bak hi a la ko tak meuh meuh a mahse Pathian rinchhanin he thu dikah hian kan ding dawn a, i kan lo tang hial a, I min lo man hial a nih pawhin min lo mang anpui suh u, thu dik hi kan phatsan dawn lo tih kha i ka rawn sawi duh bawk a ni. Aw e, ropui hle mai. Nang chuanin silai sawi ang khanin i anmahni chhungkaw bik buaina ro thil eng nge tiangah khan buaina i nei lo a nang chuan i duh bera chu i sawi ang khan justice he naupang hian hmu se tih kha i la beih ve Chhan, i la kal ve hram hram chhan a ni tih kha nia mipuite pawhin min lo hriat sak kan duh a. I ka sawi belh leh duh lawk chu entir nan Police tan pawh hma lak kha a theih ta tlat lo a ni. CWC berin report hlui keimah min rawn pun hma a, report hlui kha an pawm ta tlat sia i hrethiam em? I intekhaiment tih kha I tichuan a hnuah pawh i heta i doctor dang pawn lam doctor specialist tha lutuk super specialist a nih chu gai ni maw? I chumi kan exam tir nawn leh ah pawh Civil Hospital ah heti hian an ti tlat sia khawngaihin min tihsak leh teh a inpuang nasa se kan ngaih a tha thei lo a amah kan en te hian kan ti nih chu. Chuan angenin kan ngena pawn lam doctor te pawh chu kan be thlap a nih chu maw? Leh pension tawh te civil a pawimawh tak pension tawh te pawh kan bia nih chu maw? I tah chuan in i a chiang ropui tawh si a khang kha maw? I khatiang ah te pawh a ni chu a hnem zawk a nih chu doctor khan an inhriat ve sa bawk avang khan i Khatiang vel a nih laia engati nge Civil Hospital ah pawh an lo ti nawn leh a nih chu complainant te pawh hrilh tawh chuang lovin an nufa khan koh an ni a, i tichuan an lo ti nawn leh a, naute inpuanna ah pawh min khawih lo a tih tir ngat ngat a nih a nu hian maw? I kha kha a pawi ber mai chu a ni a, a nu hi lak hran a ngai a, nu lak atang hian lak hran a ngai a, thu dik sawi a chak ngawih ngawih a, MHCP Vice President bulah pawh Api i thil min zawt duh dawn a nih chuan kan inchhungah ni lovin kan sikulah min rawn zawt se a ti. Zalen deuha thu dik sawina hmun tur kha a duh ve. A nu hruaina hnuaiah chatuan pawhin thu dik a sawi dawn lo maw? Tichuanin i kan sikulah min lo zawt se Chuan thu dik ka sawi zel ang aw a ti. Ama thu in a sawi tawp ti chuan MHCP Vice President bulah maw? Khang kan thu leh hla kha engati nge an ngaihthlak duh miah lo kan hotute hian maw? Dawt sawi turah min ngai em ni? Khawnge dawt kan sawi tawh min chhui ang hmiang keimahni hi? Kha kha ka ngam zak reng a nia aw. Tin, evidence pawh kha chi hrang hrang kha a awm nual bawk a. Khami atang ringawt pawh khan dawt in sawi loh zia hi chu a chiang ka ti a maw? Kan sawi lo va, tin naute naute ni an ring hlawl lo a nih pawn i ka thusawi te MHCP thusawi te awi ang hmiang MHCP leh keimah hian khawnge dawt kan sawi tawh tunge hotute dawt kan hrilh tawh tih kha min lo hrilh let nghe nghe se engvanga kan thusawi pawm lo nge an nih tih kha I ka zawt lek duh bawk a ni tunah hian maw? Umm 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 CWC lam maw? Aw chu chu a rilru nat thlak ve ka tia maw? He tein kan indawr tlang dawn a maw ka ti em maw? A nihna takah chuan Civil Hospital ah ngei ngei tih kher kha pawh saw case serious lutuk ah a awm hran pa lo bik a na maw? An convince theih min dai khalh tu tena an convince theih an con an dai khalh theih ho doctor hrim hrim kha i enge an mi ina an lo pawm tlat na tur bik a awm lo. Min dai khalh avanga doctor ah doctor pawhin prescription dik lo lo ziak a ni a khang te pawh engkim a video kan nei chiang lutuk a hmasa a mi ber kha maw a en lo hrim hrim kha doctor khan maw. A en loh en miah lovin a ziak pawp pawp a nih kha. Tichuan a nu in min khawih lo ti rawh a ti a, bacteria vang a nia ti rawh te a ti a, tikhan bacteria vangin hymen kha a chhe thei lo hrim hrim maw? Tih chu vang chuan mawl mang pui puiin tikhan an tawng chhuah tir a, an veng te ho sawn an hai tawh lo tuman an hei keimahni kawng min daltu min daikhaltu te chhungkua Naute ni Kezen te chhungkua te bakin an veng ho sawn pakhat mahin i an hmu dik thei tawh lo an chhungkua saw maw? Umm. Ni e, tihian video te kan han ti chhuak ang a, a lehpek ami tur pawh hi kan tih tihchhuah tur hi kan ngah tial tial dawn te pawn ka hria. Aw kan innghah ve na ber kan police te tikhan engmah ti thei lovin an awm tawh si a, chumi dawta kan innghah lehna CWC ah tikhan ih an ni pawhin police kha thil ti thei lovin an siam a, ih ka hriat dan phei chuan an inpuh tawn a, CWC in police report pek ang ang kan pawm e an tia, police in CWC ih Thu chhuak lo chuan tumah kan man thei lo an ti leh bawk si a. Chu chu a pawimawh ta ber chu civil doctor report dik lo ziaktu kha a ni ta nih chu. A dik chiah chu chu nia. Chu chu a ni pawn CWC thuneihna kha a sang em em a maw? CWC thuneihna kha a sang a. Engvangin nge MHP vengkhat NGO ve meuh, branch ve meuh hruaitute leh keimahni thusawi kha I evidence atan engati nge pawm tura min koh duh loh, nge nge min en sak duh loh tih kha CWC kha i kan zawt ve hrim hrim, ka dem vek e tihna ni lovin aw. Engpawh ni se enge han sawi belh duh emaw pawimawh zual tih deuh te i la nei em? Aw. Tiang thilah hi chuanin i dikna hi ding chang se ka duh a, i kan hotu lian ber a te ber atanga a lian ber then thlengin maw i kan ram hi hei dikna a i kan kai tho leh tur chuan mi thil ti thei te kha an pawimawh ta a ni maw. Tih chuvang chuan he naupang ih case ah pawh social social media a au chhuah hi an duh lo vawi tam min hrilh a ni kei pawh. Amah erawh chu an duh lo a nih chuan enga tinge thu dik min ngaihthlak sak duh si loh tih hi ih khatiang ang keimahni ang tuna kan boruak ang tawk tam tak te pawh tunah hianin POCSO case in fel loh tam zia kha vanglai ni ah te pawh khan an rawn chhuah a, ih khang te pawh khan an rawn thar thawh leh ni awm tak a nia, kan au chhuah zar nge chu ih ka hre lo va, kan au chhuah zar chu ka ti chiah ngam lo va, a nihna chen te pawh a awm ka ring a maw, ih khang chin fel loh ho kha ih an buai em em a, kan police te pawn theih tawp chu an chhuah ang, amaherawh chu chu Tiang chuan inpuh tawnna karah khan keini hi kan kal ta bik hi na ka ti a, ih thu dikah kan ding tlat dawn a keini chu a tawp thlengin engti kawng mahin zelah pawh min khung rawh se eng ang case rik pawh ih min awrh tir dawn mahse ih thu dika ka dinna hi kei chuanin ka sawn dawn chuang lo tih kha ih an nen an mite nen hi chuan kan sawn dawn lo va, MHCP pawn an sawn dawn lo kan dinna hi maw. Tih chu chu ih kan sawi duh bawk a ni. Kan bei zel dawn a, kan beidawng dawn lo va, a public ang zawng a rik mur mur a ngai dawn a nih pawhin kha kha chu anmahni cho chhuah kha kan ti mai dawn aniang maw? Ih khati zawng khan kan ngaihtuah tan tawh a nih chu tunah hian maw? Ni e, a tul dan ang zelin an che zel turah ngai phawt i ila tiraw? Aw, awle awle. Ni e, hun tha min lo pe a, a lawmawm hlein a bengvar thlak a, kan lo nghak hlel tawh a. Aw, aw. Tichuan, thu thar a awm dan ang zelin video tih chhuah kan tum tlang zel dawn nia aw. Awle, awle. Aw, tikhanin a tlangpui chu kan hrethiam ang a. CWC lam leh Police lam te an inpuh tawn a, an rawn ti a. Police report pek ang ang kan pawm e, engtin CWC lam hian. Tichuan Police lam hian CWC report tel lo chuan tumah kan man thei lo an ti ve thung bawk a. Tichuan kan video chhuah atang hian Police lam te leh CWC lampang te pawhin an lo hre tlang turah a ngai ta ila. Tichuan Hma thar, hmasawnna thar kan hmuh turah te pawh ngai ta ila beisei ta ila a tha awm e. Tichuan a tawp bera thil sawi duh ka nei chu hei Pi Thelma-i a zawng zawngin a inpe nasa hle mai a, tin naupang ni kan ti mai thin a, ani hi dikna a duatin a khawngaihthlak tihna chen pawh ka ngah hle mai a, nizan pawh ka mu thei lo. Ka tlaivar thak e te tukin zing lam pawh khanin kan inbe hma khawp mai a, chutiang te chu a dinhmun a ni a. Nichina pi Thelmaina rawn sawi ang khan i thil dang ka rilru a awm lo a, he case ka beihna chhan chu naupang khan justice dikna a chanvo a chan tur dik tak hmu sela ka tih avanga bei mai ka ni a rawn tih ang khan a ni pawh hian he case rit tak mai hahthlak tak kum a kum chuang a lo vahvaihpui tawh case hi Kan thuneitute pawhin min lo hriat sak a, hnehna, hnehna channa tur a ni lo zawnga a lo kai let sek tute pawh hi phil hmiah hmiah thei turin vawinia hian kan ngen tak beuh beuh cheu a, tin mipuite in support na kan mamawh hle a, tichuan a tawp ber nan chumi ah an vah velna maw Pi Thelmai te pawn hah lutuk a ni kawt a nen hmun hrang hrang ah ah eng nge SP ah te an kal a, a chang chuanin khati khanin ah Women Commission lamah te an kal a, chang leh khatiang kha an nih avangin hetah hian ngenna mipui hnenah khan siam duh chu khatiang ah he justice an hmuhna tura an beihna kawng atana ah tul tul a ilo hman ve turin ti tawk kha an lo tam nia kan hriat avang khan Gpay number kan rawn dah lang ang a, chu chu pi thel mai number kha kan rawn dah mai dawn a, tah khanin a tul leh a ni number pawh kha kan rawn dah tel ang a. A tul tul a in lo hmang ve dawn nia ti tawk kha an lo awm tawh avang khan a hma daih tawh atangin maw chung avang chuanin he Gpay number hi rawn chhawp chhuah mai a ni e tih kha kan sawi duh bawk a ni e. Kan channel te min lo thlir sak ve thin avangin kan lawm a, he case min lo lak urh sun pui tak tak tute avangin lawmthu kan sawi bawk a, min lo tawngtai pui thin tute avang pawn lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni e.